ole tuinung lui chung kuate in zawa in arong kan bol thole Isu Krista mingin chibai kan bule acheu tun tuma hian ngai thatu tele subscribers ten Dr. Sasa testimony part 4 ngai thak le clear in lo be sei viawanga amaro chu testimony part 4 kan ti main karlaka Dr. Sasa-a media lian tak CNN tele JAZEERA tele Sky News tena an Kawmna kan ti chuak masadona ni ei kan riat theu angin barmarama kan unaute kan MIZO pui kan zo na thak te ponen turna savia to soitam ngai lovin na chan po anom nual to ani chuwang chuan changdang kan hlei theilova wanya hian kan channel nen ein millo view po ni mai thema se motivational channel ani angin tong try pui an ngai na la ya kan tong try pui theina turin eng tiang chen nge e barmaram hi alo buai ti te ten barmaram mi pui pum pui ai o a UNA palai na thok turan ruat Dr. Sasa hian eng ang chen nge palai na thoa eng tenge thil tum ti te po kan ria ta kan tong try pui theina turin Dr. Sasa media lian tak tenan Kawmna kanon ti chuak masadona ni heng media ina an Kawmna te hi news ani tlata wangin copyright ania a video angin dubbing angin kanon ti theilova amaro chu audio vin kanon ti mai dona minlo hrethiam don nia ti kha kanan soi masadoni tuna hian CNN ina Dr. Sasa Kawmna kangai khamasanga chumizo nuwa chuan JAZEERA media ina an Kawmna kan ngai thalenga tina to bera Sky News howina an Kawmna kan ngai thazui don ani tuna ilo ngai thang o Dr. Sasa kan programa kan lo lo mache ti hian zona kan zot ngal ngot meyang che Amnesty International Kovela mishing dikna hum hal tu pol te soidanin Myanmar si pe de chuan mi pui an ma ni optu du lo de chu silai ho om tak ngen an vawin an soi sa-a an kap an ti a hei hi tak aniem ishiat damin shil thengem van duai thak takin tuna an soi kha adika thil takani ni tin hian zol lam apan tiala achan chu mi puite hum tu tur sipai te chuan mi puite chu human in mi puite chunga in dona an puanga sniper te chuan thingkung chunga tangte in chunga tangte mi puite chu an kapa an thata hei voitam takathleng to ni sangkhazre somriat pariat kum khan a thleng to a sangkhajakwa somkwa pasari kumpo khan a thleng to a sangni pasari kum khan a thleng to boka sangni som pasari kuma po khan a thleng to boka hei tun kum sangni somni pakata a thleng le boka hei hi anti dan than ania thil dik tak ani thil thleng mek ani heta hian UN Special Reporter of Myanmar in asoi hi kan chiar lokange asoi tlang puite chu sepei ho chuan suana nei lo mi puite chuan kapa shotgun som pani mangin 8mm rifle te automatic rifle te mangin peaceful protester te chuan kapa tuna isoi ang khan sniper ho chuan arukin fian real atangin mi puite chuan phila enge an tumber ni airin achan chu tun din huna water cannon ten manga rubber silai mu te silai mu tak te po an manga engwanga tianga cheta me nge an niang le lelama chuan thilmak ani lem lo ei hetia chia thian lo ti thandan ania kan soi tong khan riat kum khan tiang chia hian an chetoa wasari kum khan an cheto boka sangni pasari kum khan an chea sangni som pasari kum po khan tiang hian an lo chetoa tuna sangni somni pakata hian tiang hian
an chele hi thilmak te chiam anilo arap thak ti mai lo chu mai ni lo win heng spai te hian in tun ma tang to in tlang mi te chunga hian tiang hian an lo che to thina ka chin ho te karen ho te chin ho te rakhai ho te ka ja ho te le tlang mi nam sang sang te ro chimit vet tumin an khuwa ten lo hal sak to thina kum som nga chung zet chu bom tenen an bom to a jet fighter te in an ma ni ram chung mi dik tak ten lo ka photo thin mi tha the na license an nemo ti mai tur ania mi soi sak the na le tha na license an nemo anin tia tiang hianin mi hringte zalen na dan chu an bo chia ani thilmak ani lem lo an ti than ani Dr. Sasa, isoita ka chuan Myanmar sipe te hian abik in rong takin rohenia ho kha barmaram achangin an hno chwa te kan sia a khatiang ang khan mi an ti chin ti chu kan lo sia a chuan hi ka zo du che achan chu UN Special Envoy to Myanmar ve tho Christine Shina Bargena in tiang hian soya tat mado ho chuan ti hian kan kap anga ti chuan mi pui te chuan arms an ron chu ve anga kan in kap anga ti chuan khovel sha ta hel ho an be an ti mei don ani an tia chu wang in Myanmar mi pui te kangen du cheu chu hetianga sipei ho thanga hian ok reng su ang cheu ti hi ka cha tu cheu ani kha Dr. Sasa ani chuan Myanmar mi pui te I mi pui te chu sipei ho thanga ok lo sham turin angena nang hian enge soi ve don mi pui te chu tharum tholo sham turin in ngen ve don nge sipei te thanga ok lo turin ishil ve don enge dan o barma mi pui ho hi an huai sena an zam lova chuan an ril ru hi a peaceful boka kan mi te hi mi ti buai du lo mi thata kan ni tu man tharum tho an du ngai lo heng dan lo anga mi obet tu spai ho te hi ni tharum tho tu chuni chu wangin ke chuan kan mi pui te hian silai emo manru emo la an be let ve chu ka ring ho lo history kan en chuan engtik lai main nam tlem zo thingtlang mi te sipai ten an be vak point an be let ve ngai lo sipai ho te hi ani heng nam tlem zo minority te thata anin te hal saka tharum tho be vak tu te sipai te hian ni mi pui te chuan tharum tho in an be ve ngai lova amaro chu kan ina ten run lu ta kan om mai mi ron be ero chuanin in ven ve chang chu an nei ve chau ani mani an in ven na ta na atul huna an lo man ve an lo be let ve kha chu tharum tho na po ka ngai lo an in veng ve ani chu wain tum din huna chuan kan mi te hian an mani an in ven ve na wei pon an lo kol ve a an lo in veng ve ti lo chu an be let ve ka ring mi alo imi mal chan chin kan zot lo kang chenga engtin nge tuna hian mun hima iom thei sipai hawin thuneina an pong lak ni khan engtiang che in nge ril ro ma engtiang che in nge itlan chia dan min shil them khamitu khanin sarkar din na tel ve tur kania sarkar thar lo pianga khan mo purna poimo tak kanei vea ma se zinga february ni khatnia kan tho chuan min lo lockdown vek maya mun tina spaiten oma arab thak lutuk arab thak ni top mi puitana andu taka anthan kan than tina te kha sipai hovin an lo man veka in pakhata an lo khung khoma an wawa an soisa chu wangin ke chu arang thiang bara tlan che turin kan ho tu ten min rila achan chu nakina Myanmar mi puite ta na thu kala soi the jok na turin te chuan taxi driver angin kain siama kain thuama taxi driver nen chuanin mun him lam pan chuan kan tlana ni thum le zan thum chhun le zan chol mia lovin kan tlan char te chuan mun him chu ka thleng ta ni arap thak top pane mai ani le Dr. Sasa on san su chi nen hian in India in biak po na te nei na ai tu man kan be theilo silai nen tin reng ania
ama lawyer taknial pena bupak theilawa arkhisel na te thale thalu po kan threlova engtiang takin nge an soi sakpo kan threbok lova kan president winmina po diglo takamanania mi sang chuang dang an mantel boka engtingen hi tu man kan thre theilo ani o ni chin khan khovel ne na Myanmar mi puite ai o a thu isoi theinan tlan chhia ti kha isoya Myanmar sarkar thar mi pui sarkar mi poimo inia engtinge khovel le UN te na chuan isoyang enge UN le khovel sarkar te hian ti se idu engtinge anti theom pakhatna chuan ven him kan ngai ni Myanmar mi pui te hian veng tu an nei lova tu manan veng lowani veng him tu an mamoni heng dan lo anga lal spai ho te hian mi puiral thuam po nei mia lo te chunga indonan puanga chantu kan mamo ani awm zia chu international community hian mani in veng theilo te veng hin ven himi an na aniangin an mo phurna aniangin veng tu kan mamoa min chan him kan nge na chuwan ven him na kan nge na ni panina chuan international community te kangen le du chu tuna mi puiten democracy danang taka an than hlin Myanmar ho tu te hi pom sela democracy ramzong zongin tho puise ti hiani karle maya khian sarkar lailok kan form dona chutia kan form zo nuwa chuanin international community te kangen du chu November niriat nia danang takami puiten democracy danang takan than tin ho hi min recognize saksela chu sarkar chu min tho puisela khovela democracy ramzong zong te hian Myanmar democracy dik tak adin thainan chanmin lak puise ti hiani Myanmar mi puite hian poisa kan dil lo engma kan dil lo kan dil chu kan zalen na min pelel le ro zalen na kan duani dik na kan duani democracy kan duani federal kan du thamwan na kan du chung chu kan nei chon engkim kan nei ani Dr. Sasa hun min pe ka wangin kan lom tak zeta khang isoi te kha khove hian shengei se kan du puiche kan lome ole ki po ka lome ole tu na mi kha soitong khan CNN plai le Dr. Sasa in Kawmna ania khan in Kawmna kha March ni som ni pathum sang ni som ni pakhat nia in Kawmna ani tuna chuanin JAZEERA ten Dr. Sasa in Kawmna kan lo ti chuak le anga lo ngai thaleng James Base kania JAZEERA media palai New Year ka kania Myanmar chanchin hian February ni khata sipaiten thuneina an ponglak atrang khan kan chanchin bu a top headline nina hau charchara international community hau chuan natakin trongka in an dema Myanmar sipaite chu ma se ataka ti a ommi alo thung mi pani poimo tak tak Myanmar sipaite do na konga tholok tak an oma pakhatna chuan salai muang tlang san Dr. Sasa tia kan shed larania ani hi Myanmar CRPC 10 Special Envoy to the United Nations atan an ruat ania pakhatle chu Tom Andrews a human rights chungchangah Myanmar mi uite buaina report tura ruat ani heng mi pani zinga pakhat jok Dr. Sasa komna kan nei don ani Dr. Sasa kan kom thei don che vain kan lome kan zot ngal meng chenga tuna hian enge in ramdin hun chi ale a boy noi mai rap thak mun tina thisana luanga a beidon thak arang theyang bera hmalak angai ni tongka mai nilovin ataka che chu angai achan chu sarkar security hoin ma ni ram mi te veng him tu turten ven hima ne in an thata an ka pa tuna hian Myanmar mi pui million somnga pali ho chu vo pen hnuaya silai tenen vo ben hnuaya an omani kan kir le lokanga in thlanpui November thla ami a khan nangchu campaign manager inia on sansu chi itan khan kha election kha free and fair election aniem sipai hoin a fair lo anti kha enge ingai la international observer ho le national observer ho te local observer ho te le Myanmar mi pui te point ring takle chiang takin kanin than kha a fair a free boka
free and fair election dik takani ti hi kan puang ani Myanmar mi puite chuan in thlan na kha democracy in thlan dan dik tak fair takani antia hetianga spy hoin a fair lo anti hi tu manan pom lo pani Myanmar mi puite abikin tunlai a thang thar te hian tiang spy control na hnuaya omle hi tu manan du to lova kan zale na kan hlova mi hring kan ni na kan hlova democracy dik tak kan du chu chu mi puite khan tin hoin mi puite min opturani ti hiani January thla a kan ki le lokonga thang tam takoma sipai ho hian engemoti antum ti thoma oma khami atan khan engtin nge in lo in buat sai oh spy ho kha anin buat sai thalu tuka an smart lu tuka achan chu in thlan na khan an tla chiang lu tuka Myanmar mi puiten an support tamia lova Myanmar mi puiten an du to lo ni ti khan re chianga politics an malam athim lu tuk ti an ria ti chuan an ma ni nge na an ma ni tan nge an zia dan chu an bo cheta ti chuan kan zalen na le democracy chu min ruk sakta silain in thlan result chu ral thum mangin min ruk sakta ni hetiang ema an rap thak turi kan lo ring phalowa hei hi Myanmar mi puitan chau apoi ni lova an ma ni tan nge pola poi don ni nakin loka an ma ni thang kaman la ok don chianga mi puin phuba an la don ni heng spy la ho hian tunlai khovela enge thleng ti le miril su khle khi an hrelovani hril tuan om lovani tunlai thalai te an ngai ne pa Myanmar mi puite hi mol viau tura min ngaya Myanmar mi puite chu tiang hian kan obet le mayang an tirewa ma se ateu lo mai tun ma ang khani to lo kum zabi somni pakhan na kanom to ti an hrelovani sipai ho hian khongain khatia sipai ho in thu nei na an pong lak ni khan engtin nge yoma engtin nge iril ro om ti min shil them ozing taka February ni khat ni khan ka thova kan phone zong lo thiveka kan TV zong thiveka chian ti khol kan tuma tu ma ka khol thei talova kan hoi kha kan tu vera chuanin mum te me sipai lo oma min lo hual veka parliamentary mi poimo zong kha municipal building an lo khung khoma silai keng sipai te chuan an lo hual bet vekani parliamentary building zong le minister ho omna building zong chun hual bet veka kan state councillor le kan president chu silai nen an lo tina chuan thil dik lo chu omani ti ka khria sipai hian thunai na an pongla kani ti chu ka thei ala ala om khop mai achan chu eng ang nge thleng zel don kan hello kan thi don nge kan dam don po kan hello anin buat sai thalut tuka min obeta miti chet vek an lo tum ani nangpo kabineta mi poimo tak inia inun na tan nge po ahlom don ti asya thengala engtin nge yom tak zel min han shilte president office atangmeron vata rangthiang bertlan chok turin achan chu Myanmar mi puite tan kadina langai dona thu kala soi angai dona ti chuan taxi driver angin ken siam dam nuwa zan thum le ni thungot mai chun le zanin kan tlana ti chuan mun hima kaum ta ni tuna khan tuma shiat lo na mun himlaya yom ta a ma se in na chu khovel mi te shiata Myanmar ta na thu soi anita a tuna hian international community in an chan let dan chilama local to ila ama saberin I original ramte atrangin abikin asen ram haute respondan na ilung oyen ai kalung oilo abeiton thlak khop mai he asian ram ma hian ram som kan oma in unaw vek kan nia mun khata om ho vek asian mi vek kan nia unaw som ram hun khata om chung ko khatanga om kan ni ma se mi pakhat chu sual tekena khosa a ama fa te athat vaka tunge afa te atha te chu veng him tang ama chung kwa mi nge thata ama mi nge mi hring zalan na dana bo chen voitam ta crime abo chia sangka zakwa somriat pariata te sangka zakwa som kwa pariata te sangni pasrete sangni som pasrete po mitam takathata rohingya te po thattewa tuna hey mi zatam takathat meka hetianga an una pakhatin afate atha me una pakwate khani don lomi tunhen asian leader hi khongen om kalung oil ovani tuna hian UN Security Council a Myanmar chungchang soi ho ania mitam takin Myanmar ambassador to US chuan sipai lam changzong in thu a soi don emo anti lain Myanmar mi pui lama atang ta dai maya kha enge ingai dan
zana chibairo pui takan pe kan ambassador u zomin tron kha kan salute ani Myanmar mi pui te hianin kan za tak zetani kan salute ania a hoi senale Myanmar mi pui te ahmangai na ani mai nilovin khovel puma Burmese ambassador zong te chuan Myanmar mi pui te ain anding turani a Myanmar mi pui te ai an o turani nakina mi pui sarkar dik tak kan din dona chu sarkar chu mi pui te din mi pui tan ani donani Hey, Dr. Sasa, UN Security Council a ithelu lekha kha a copy kanaya. UN Security Council chuan hmala sela engemaw sanction siam se Myanmar mi puite channan idua ma se China le Russia wangin chu a thlen mel ta silova enge option danginai hmalak dan tur dang enge inai nia hei point pathum poimo tak mai ka zia ka pakhatna chuan responsibility to protect RTP UN Security Council hian Myanmar mi puite hi veng him se kadwani achan chu Myanmar mi puite veng him tu tur sipai te hianin veng him lovin an tha zo ka wangin UN Security Council nena hian ven him na an mamwa Myanmar mi puite tan ven him na kangin sakani panina chuan engram main Myanmar sipai te nena ral thuam pelo turin kangen du achan chu an ral thuam pek te khan mi puite ka nan an man thina wangin in pek chuan in pek silain mi puite in kap tinani poi soilo te in kap tina ani chuwan tu main Myanmar spy nena ral thuam pelo turin kangen du ani pathumna chuan heng spy lal ho zong hi economia na to kin rek vek ni se an ma mi mal mai ni lovin tuna an ti dan chu mi mal ang chau alnia ma se tuna chuan ka du dan chu an company zong an gas and oil tele an business zong te khen sak vek sena takin ti kangen du bok ani in Myanmar general te hian tun ma kum tam tak atang to khan an lo hausa to lutuk sia khatiang an gas te an business te khar sak ma ni se chutiangin an power kha an kalsan mei chuang don em ni engtin nge iti zelang ilo thave to mai thia spy ho zinga hianin heng general swal ho du lo mi tam tak spy tam tak an oma tuna active tak ho hi chu kut hum lek ani heng nuai nga vel spy zinga hianin mi tlem te chau hiani swal taka che thin ni engamotia du thlan tur an bel tur kan siam sak the chuanin an vai deuh tho hian an local du don ni mi puilama hianin tuna chuan du thlan tur an nei lo wang mai an la zui mai ni engamotia kong tha strategy thatak mai du thlan tur kan siam saka kan bot sai sakhuna chuanin kan laman tang fek don ani ani le Dr. Sasa tuna hian in how to tele an man tak how chanchin shiat in nei them on san su chi tele in president te chanchin shiat the dan omangem dan lo takan man be ho hi engtim nge anom kan hrelo an ladam nge dam to lo po kan hrelo dong san su chi po hi he khovela la om nge mai di la om to po kan hrete lo ama lawyer te nge point eng ma hon palwa an hrete lo wa he hi chu pom theini lo human right kalut tukani hey Dr. Sasa chalai rual in kong anzo a sipaiten ren mi alwin an kapa chalai pakhat English ming angel a t-shirt ma a everything will be okay ti chuang nu te kha alu taka ka ania in mu khan engtin nge yom engtin nge I chan le dam lungchet khak takani mai chatri rol bas tana dinglai mai ka hlum top mai te ke chon thriat thiam har sakati tak meu heng hi mi hring ni na po in za lo na rap thakania ma se action la kan ni lo tu man action lo tu man an ngai sak lo ole I hun lutak min te ka wain kan lo me Dr. Sasa ole ke po kalome ole kha Al Jazeera tena Dr. Sasan Kawmna March ni somni pasari sang ni somni pakat ni min pia loka an Kawmna ania tuna hian Sky News hawina Dr. Sasan Kawmna ilo ngai thachum zomle ngalang u mi som nga chu voin khan sepeiten an kap hlum ti Myanmar Now News in apuanga hei hian ni mina Myanmar sarkar news in apuang tu po he Armed Force Day ni akongzo apiang ta chu an nuwa ka an ni ang tia apuan chu alo thleng dikta ni inalang
Tuna hian Myanmar ramachanga tlan chuak Myanmar mi pui tele UN in kar palai na thok tura an ruat Dr. Sasa-a. Dr. Sasa-a idam mo kan lo lo ma che ama saberin khang mi som nga vo ina sipein an tha tak te chungchangah khan enge soituri nei. Voin chu thisen luan na ni le ta rap thak khop mai spy hovin an armed force niya an armed force day an lom ni chu thisen luan na ni taringot mai ni voina hian mi som nga mai ni don lo phone in tuna mai khan in Myanmar amuna indona feel om ten min thil dan chuan spy ho chona tam thiang ber than tumti an soyani. Dr. Sasa-a ingtin nge aden che Sorkar TV in apuan ni puiten an protest thun zom chuan ka an ni zelang tia apuan khan ingtin nge ingei dan. Lelama chuan heng general ho hi mi an tha hi tian tha vak vak thil makan lem lo an chin dan thanania rediat kum khan an ti toa kwasari kum sangni som pasari kum te sangni pasari kum te ten hei tuna nasat takin mi an that le hi an chin dan thanani tuna thattu te hi mana thattu te tho general kha ania rohingya mi sangtam takan thata hei in tha na in soi sakna hi kum som nga chuang vel chu kan tur to thilani amak lo arab khak e me ti mai lo chu tiang in mak ka te mem lo anti dan than ani Nam chikhat shan ho chuan tianga sipeiten mi puite an tha chhun zom zel chuan mi puite lama changin kan ka ve don an ti a oma hetiang ani chuan civil war rap thlak tak a thleng thei mengem enge dan vele chu wang chuan alom international community chu chewat turin kan ngen chan chuni atlai man international community hi an chet vatangai chu tiang an chet vat lo chuan kan rama chuan tual chung ral rap thak ber tun ma kan la siat ngai reng lo rap thak tak kan ma ba khani ti sen ko thler tina luang zai zui dona chu wangin international community te an chet vat angai tuna hian US le British sarkar chunga hian kalom hle mai sipai ho company le oil te business rek saktura ma an lakta ka wangin an chunga kan lom tak zet tuna spy general ho chuan Myanmar mi pui te chu economy min ruk saka mi pui te silai min ka pa mi pui te democracy ruk sakin silai nen min ruk saka khovel hi achet vat angai khovel an chet vat lo chuan Myanmar a hian tual chung ral rap kha ber history kan la chiat ngai lo ko parap laki a thleng don ani tuna hian sipeilal te hian enge option an nei enge du thlan tur an nei Dr. Sasa-a enge dan le du thlan tur pakhat chian ne ni chu an ma ni mi pui nge an tha hi ti to process ti chuan kan ho tu Aung San Suu Kyi le kan president an thlen te chuang ngal sela midang an thlen zong te po hei atira ta kan phu tania hetia kan phu thi anti lotin ma chonin sipai ho nen do kana thu kan soi theilowa democratic danang chia kan thantin kan president le state councillor Suu Kyi hi chuanga sela ti chuan do kana pren bianga hei atira ta kan phu chuani chu wangin kan unaw hesin ramsom te po hian lungrual takin min support turin kan nge na emergency submit Myanmar tan ko se kan duani ti chuan hetianga in thani ti to ngal turin mala sela athuri ngot ta soilovin choble chilin tuna atakin thongal turin kan nge ne ni hei kan ngen nele kan tong trai na chu ani Dr. Sasa-a I hun lutak min pek awangin lom thu kan shil che ale po lo me ole kha kan soi tong khan Sky News tele Dr. Sasa-a in Kawmna March ni somni pasaremi ani ole clear tu le ngai khatu du tak teu tuna kan ngai thak ang khan Dr. Sasa-a chon thei to pin Myanmar unaw te anzalen thei nan thei to pin ati thei nalama UN a te ram sang te bekwalin tran ala a tong trai pui ngai na sa hle mai tin Myanmar rama Myanmar mi pui te po tong trai pui an ngai sipai an chena tuala mi pui ho la in loman la tuala tual chung ra la thleng titi ani der maya keima ani MIZO zo na thak ngai te pon an tuara
an thia na thi zel bokang chu wang chuan hei hi khovela ring tu omzong song te hian ti tak zeta kan tong trai pui ngai tak zet chatni chung ka tin ten mun mo nar mo inayang u barma kan u naw te kan zo na thak ngei te a then tan chuan kan u naw tak tak kan lai chin te pon niang an tuar me ka zantin mu theilovin thabar takin an omani chu wang chuan kan tong trai pui ngai kan tran pui ngai ni theang to kin asum le pai lama tran pui theiten tran pui la chu tianga theilo te point tong trai na talin i tran pui te nguti hi ngai khatu zong zong le tuinung lui chung kwa te kan hanin ngen du ani ti chuan rem chan masabera Dr. Sasa testimony part 4 ti chuale kan lo tu manga hei tam theyang perin lo thedar te u naw te u kan zo nga thlap om zong zong MIZO tong phathiam chin zong zong ne na thlan theinan khovel mun tina tuna Dr. Sasa le media te income na kha thedar ila antum dan te I thedarang u I tong trai pueng u ti hi kanin ngen na ani lalpan ngai thatu te in zawa in malsom vek chewro se amen